Hi hi chak em mawi dawn e dawn e dawn e tawng thau nai te hei i la lang dawn chu. Em hmel chhe ve kha chu. Bye bye char char. Bye bye thei chi. Bye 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 ro. Bang chau aw. April ninga a ni a Selho branch K_G_P te kawng bus ah min kan hna tlang dawn a a hahthlak dawn khawp mai a amaherawh chu heng hna hahthlak tak tak an thawh te hi member te inpawh tlan nana thil tha tak mai a ni a vawiinah pawh hianin hun hahthlak hlimawm bawk si in hun hman kan inbeisei a hahthlak dawn nangin a nuam dawn khawp mai. Hna tul tak karah member thahnem tak mai kan thawk chhuak a a lawm tak zet a ni. Nakum kum sanghnih 26 hi branch K_G_P golden jubilee a ni a chumi inbuatsaih nan chuanin theihtawpin hma kan la chho tan a hei sum te a harsa a tiang chuan phak ang tawkin kan inbuatsaih a. Vawiin kan hnatlang pawh kan ko kim khawp mai tlem a rawl thar leh kum naupang zawk atanga kan senior te K_G_P lama hun rei tak tak lo hmang tawh te kan tel thei a tiang chuan member te kum bithliah inang lo tak tak mah ni se inpawh tlang takin hun kan hmang a nuam kan ti hle a ni. Chau te. Tar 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 mai hei le. He tah savawm. Savawm kham luôn. Ka dam thum. Tawt zen zen khawp mai. A sirah mahni te lo ri ve kar kar mai a Salam dance He in kal hnu pawh hi tlai pawh i ti thei Fighting! Fighting in thawk emaw umm thawk ro le sipai te thawk ro thawk ro Vawiinah hianin sei rawh le. KTP kan hna tlanga kawng bava in hei hmeichhia ho min chhawr rim lutuk a maw KTP ho hian a hahthlak khawp mai hi. Eng eng tih ber a ni le? Ahh kawngpui kan phiat fai hei an tih thawk vel hi kan ti fai a. Tunah an kawngpui phiat fai lai kan lo thlir ang. E an chau dawn lutuk an chau dawn lutuk saw. Umm e chho thlak lutuk chho thlak lutuk. Heti bak hian kan ti thei tawh lo maw kan phiat pui tawh a khi chu tangin kan phiat a tawpah chuan hei sa leh te hian kan phiat. Ani hei KGP ni ve em? A kha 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 maw? Aw. Ni lo kohhran pavalai atanga min rawn pui tu ni kha. Pavalai pawl. A khawl pu e e e e ngei tih le hei khua kan check a nih hi engine oil chu tam vak lo in a thun a thun thiam alawm. A thun zat tur chu ka hre lei lo. Kawn sam khawlin hei an sam dawn a sawtah sawn an sam bawk a an sam bak hi kawng ko hi hei chemin kutin kan sam a a hahthlak khawp mai a nisa phian mai si a. Kan chau kan chau check chin teu engineer te ka kang le ro ru mai si a hnim hnim a khawng nasa mai si a hahthlak khawp mai. Kan khawl pakhat an uar nge ni lung thei miah lo mai a kan nula te pawh ti nasa e saw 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 aw hnuk thla lian ngang mai. An ti ve nasa tau tau a ni. Bye bye. Okay. He kan kawng ba sam tur pawh khi khi te bik sam thlak a ngai dawn kawng ba sam a ngai si a sang dawn ve. Tunah chuan solfa ni lovin heng ho hi kan thlak ang heng ho hi maw kawng kawng ban hnim te kan thlak ang i hrem. A fai dawn khawp mai. A lung lutuk a tih that ngam lo. Le duh mawi te pawn ti nasa khawp mai thir vang hian kit mai nge aw. Eng maw? A pah hle ding nen lam vai hman Ờ ờ tunah ờ hlawi thiam ngawt An chau te in chau lo in chau lo engmah in thawk lo An chau thawk in ka ti char char Muni muni phiat chau mi Thu chau tawh zau te An kem khat ka phiat vek tawh Kem khat kan la kal lo An chau deuh tlang tawh a ni. Hmun hniah kan inthen a a hnai lama kal leh a hla lama kal kan awm a. Hei kan sam tawh chin a ni a kawng hi P_M_G_S_Y kawng a ni a a zau vak lo va umm kan chau tlang tawh kan chawl mek a ni hmalai chawlh a ni e thu bar hlawm tawh mai. 9862 maw? 9862 Sawi leh teh. Hani her deuh teh u. 8 1 0 sawi leh rawh le. 9 3 5 maw? Eh? 2 maw? Eh. 9 8 6 2 8 1 0 9 6 2 Aw awle. Chaw kan fak dawn hnai a hei. Kan ei ve lo ang. In ei ve dawn lo aw. Kan ei ve ang. In ei ve dawn lo. Chawfun dah zawng khan in ei ve dawn lo. Enge huan sam khawl a lung sam chu an per chhak chhak mai a hnim a sam lo lung a sam khu lampang hahthlak em hahthlak lo maw an chawhnu an sam tak zar a mahni pawh a ni. Aw dingpui sawi te ni nawm Eng nge ka sawi dawn? Aw i i i Hnatlang an rel hma khan committee in an ti daih tawh tiraw? Kha kha ani. A tui tui lo thei lo kan chaw phat ei tur phat dan pawh hi hei sei zut mai a. Ti cheu ti cheu e te a i idea chu. Tunah kan chawhmeh tur kan en chhin a enge kan hmeh dawn aw. Eiu ka thau chi te umm tui dawn lutuk tui dawn lutuk i lang ve dem umm video tih hi aw umm e tui dawn tui dawn khawi pa a tui lo thei lo an chawi tur hi tui lo thei lo suau suau mai a tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Nè tui lo thei lo chaw leh buk an ei dawn a ni kil rawh kil rawh tikhan. Van nghal mai dawn mi tikhan ei nghal mai dawn mi bar nghal maw maw rawh tikhan bar rawh le bar rawh le mukbang le mukbang mukbang vawm lut nghal mawlh mawlh e hei mukbang mukbang bang E ei turin nei ve na nge khawngaih in chaw ve e khei a chawi nei bawk si lo sai nei bawk si lo hetah sai ve lo chin ho sai ve lo te engin engin hmeh ve dawn sawi vai Putawng te chu sausage ei ve thei lo sa nia e khawngaih sa Zo tawh. Sa awm tawh lo. E a va te tawh mai. E tui awm tuam tuam hlawm ve. E sa vang awm ve. E an thlang zo vek a. An duh hiam hiam khawp a. Inia zawl a awm hi pawimawh ve maw. Hei hemi zawnah pawh sam tawh lo hei tlai pawn sa zo vek. Ei ngai lo. E tai chu sathau tam mai ka rawn ka rawn kil ve leh tak a ti zawng te hian la ila em a hmuhnawm sap sap hle te tang chuan a. Puarna khawp an ei vek tawh mahse na puar chuang miah lo ang hei puarna khawp zet an ei vek tawh an vai hian e ala ala muk tlat thei an la insi chai mai a. A ngai ngar ngar. Chawfak hmain kem hnih kan sam a chawfak khamah kem khat kan han sam leh lawk a tichuan hei kan zo fel ta a tractor ah phur nghek mai a ni kan tawt viau mai a hei amaherawhchu chu hetiang a han chuan ho te pawh hi a nuam phian zawk a tawt taka han in chuan ho a han inhlim chhuah te hi a nuam phian zawk. Kan vanglai ni te hi a rei dawn lo ve Kan vullai ni te pawh chuaiin a liam a Chuvangin i vanglai ni hian Siamtu hre reng la A thu chang pawhin a rawn bawl zel ang che. Kan duhsam kan lo thawng a fai ngat.